Sangar khothlir ziak tu chonga mar chiar tu silal ngai zwali chen khatna bung som thum pangana atuk zinga chuan nu le paten thalai te chu ron thlak vele thungin nula le tlangwal te chu inlam an honga tlangwal te chu thlan lai tura chuak zuin nula te po an tlangwal te tui in tur chhop sak tur le khohar inlama che turin an liam zui le ngala tuma rengin an ha thu an soilo zik pui le khambe la thlan tur an lai don chuan an chung te du dan angin thlan khur pakhat chau an laya thuk thei angbera an lai hnu chuan amonga lungphek an han pha veka lungkwanga phum an du awang chuan asir ton ton le alu lam le mong lama po atung zongin lungan rem le veka an zo fel hnu chuan zik pui te rang zong tur zon turin kholama an kir le ta a kholian tlangwal te chuan zik pui le khambela ruang chu laina tak chungin thlan khur khata chuan a thiang ral hian an han zal ta a thlan khur an zal hnu chuan puanin an han khu le a mithik khokonga silfen nei lovin an om palang ti hlavin an thom hnonei chata piang chu an da tel boka chumi hnu chuan tlangwal te chuan lungphekin an khu le thlapa za takin an vur le ta ngala zik pui le khambela William an han ni meu chuan khomi pui teril ru an thar le em ema kholian hlashil thiam thangpar lian a chuan e khai kan wang khomoi tu a herliam ta piara la hlimten leng dun ula o khwanu mangai na dik tak chu par chwa tir molang che ativong vong maya tuma rengin an dem om love than moala changa an ho hnu chuan ngula po zar kimi te in lama akal le ngala ina va thlen chuan zar kimi le thatlingi po an lo om wang to mai ngula melan lo mu chuan thatlingi chuan ngula naktuk lama hole I hole mai chu itum em lawang tiro alo ti vata ngula chuan khomwalin azir chuan ka ho mayang chu ka ti deu hei tum lo de vin ni ka cham le ringot maya khotlang khai chwa ngai khopim kan thom ka thlo ma te kha alo phui man da ange a han ti a thatlingi chuan o ilom te nen in han bung le swawanga in zo le duak mai do na lom alo ti a ngula chuan lom tura pui po ka mu ve leinem an ti a chu ve le zar ki mi chuan thingi ui be tum du to te su a ho chak to ani kha min thalel ve e lawa alo ti a thatlingi chuan adik che amai ho ichak mel viawin ka sia alo ti ve boka ngula chuan chak shan lave ma se cham hlen the kani ri si lawani hi an ti le a enge mo soi chuan an tong chun zom bora zar kimi le anaw chuan e rel mol molin ngula ero tho thwang dwai chung hian alo tong zwa thunga zanri ai khama chuan ton luya le hluta chu an lom nu te khohar ina lenga som turin an chhuaka ngula ero atuk lama ho mai tuma wang chuan khohar in lama kallo mai aril ruk dewa tab chhaka thutpa in pilai mani nen chuan an ti mal mala zar kimi le thatlingi ero khohar in lama kal turin an insiam vel me ka zar kimi chuan ngula local veitum nange aron ti a ngula chuan naktuk lama ka hodon si a zan in chu in kalo nga ka nge ba ka tlangwal dang ka hnot chiao thinin ka sia alo ti a zar kimi chuan I thom hnoken tur po kan siam sak vek nu che in local lo itum ngotamo kan hnuk chuak thawang che a han ti a thatlingi po chuan zan in bak chu kan in zui ho kha to don ania I local nge nga yang aron ti ve a chutianga an som tak tlata wang chuan ngula po chu zar kimi te zuin khohar in lama leng tur chuan an chuak le tange nge a khohar in an vathlen chuan zan masalam ang bokin in chung lama an leng le ta chuang lawa pon lama twal mei chem kianga thu in an ti miala ngula chuan hei pon lama kan thu zan tin tamaya nga in ngai zia awanga ni hi nui chung hian han ti a zar kimi chuan mai che chuan phut ngongi ngai wanga ni kha alo ti ve maya leng hon arpo akhwan ma chuan thatlingi chu apumna chuan lamin in lama alo hong dai maya zanre tak thleng an len hnu chuan ngula po zar kimi nen chuan an hong dun ve ta a hokonga chuan zar kimi chuan ngula
hei nak tu ka in kholama homai itum ta si a kan pani in kar hi kan soi felanga ya ni aron ti phong maya ngula chuan kan pani kar a eng ma soi tur om hlei nem kan ngai tuana te hi ani lo lama ikal tir lo ti ang itan po tha zo ka nge alo ti wata ma se zar gi mi chuan katana chatur ka ngai to awangin alom ka soini aron ti le a ngula chuan uluk takin han ngai to la kan in rem theilo dan po isha thiam mayang chu wangin ke chuan hetiang thil hi ka soi du lo atili a ma se zar ki mi chu abei dong du hau lo maya a to pa chuan ngula chuan thil thleng zong zong te hi ngai to la ka din mun te ngai to ve bok la he thil hi kan pani chawa kan ti thluk arem lavani hundanga kan la soi chale don nya atita a zar ki mi chuan ni e i du dan angin kanu le ka pa po kalau shila nyang chu ati ve ta a ti chuan ngula chuan zar ki mi chu anin thlenga thla phein zolbuk lama aloi santa a atuk jing war chana ngula chu thovin zar ki mi te in lam chu apan ngal wang wanga azuk thlen chuan zar ki mi te nu fa chu lo tho to in ngula thom noken tur vel chu ipte puya leng bak hian an lo fun puar chau maya ngulan han mu chuan a phur sen lo tur thule khokar kong a hlat chuan lamin a hnar kir theita sha ma se zar ki mi chuan kor chei pahni le puan chei pahni lai mai hi ala siam bel ta thau maya ngula chuan makti mel fe hian mei se thom no kha enga ta ni ka ti ang ni kha em chu keng lo ve a alo ti wata ma se zar ki mi chuan ngula imamo hun ala om do na lom han hon ve reng la mole in khonula idu sak deute ipe ka tan po anyang chu alo ti sam e ta ngula po chuan a hnial zui ta bik lova chuti lai chuan ton luya le hluta po lo ho ve to in ngula chu silai mu le zen an han pai pon sak ve boka anin pe fel nu chuan tuk chuan e ma in ngula chu an kholam pan tur chuan a chuak ta a ton luya le hluta chuan ko chwa thlenga thla in ngai tak chungin an in chen ta a kholian le lungthulian in kar zan khatari anu chuan tlai thimdo na hian ngula chu an khokot chua nge mai chuan ading tawang maya tunma a azin hong angin khwa alu chak na anei to mek lova a ina muak tu nei lova an loi lut mai tur chu aril ru anathar em maya ma sila chu tiang lam ngai to reng zong thil tha ani lo ti sha in phurlo fashion hian kholam pan chuan akal le ta nak naka khwa avalu chuan mi khwal ta riau hian in sha a khotwal mi ama lo betu te po chuan mi khwal biak tak hian an lo be mai ni in a shengeng hi a khoidang ma apeng kwa lavin a in lam chu apan ta nak maya a ina zuklen mek chuan khwa athim chan to a luka a chuan kai chawin an ding wanga angai to na akal dingin alung te po a chethar ema ni danga azin ho apa in hlim taka alo ma shin lai te kha angai to aleta amit tui a far fep maya a in la chu lwa lum tu omlo ti sha tak hian alo chin bar maya kongka pui chu thingfa khian alo in do khapa ngula chuan kongka chu hongin in chunga an luta ma se abe se lo tak main thuk alo la nung wa maya vok chobel po chum zo hlim hlol ti sha tak hian alo la savar mai ngula chuan a ipte puile asilai vel chu an bang thanok noka bang ngenga thutha dampa chuan a thian pa zamwanga te fel zia chu angai to a in le aran vul zong te an lo enkol sakawanga lom thu soi nge chu abati a she chiang hle mai ma ni chawa ani awang chuan man mo lem lo tak mai hian eyan rela thom an nei ta ka chuan chen khoveng anu le pa chen khoveng anu le pa chen khat chu an ron lut nuala zamwanga te u naw fel zia mai ba ka tlang au fanu tlang puin alo pui chin dan te chu an ron soi talwa maya ngula chuan thatakin alo chang zela tlang puin zamwanga te u naw alo pui chan om ang tur te chu ngai to azuin zanje e khama zamwanga te ina kalnge chu tha in asheta a eya rel fel nu chuan zanria a e chun zom ngala akham nuwa reipo achut le ma chuan zamwanga te in lampan turin chuak ta ngala
zamuanga te ina vatlen chuan nidang ang bokin zamuanga chu alo omle ta hau lo mai ma sengula chuan zamuanga nu pingai liani chu thil engemaw chu azot kwal ta thowa pingai chuan ngula kanjin ain iwathang reya ma se ilo lampo ngai to om alani lave hei zamuanga nenin hanbung le anga in zo har lawang lopo alana win hanbe thama omme lo a hanti a ngula chuan hei ka omlo chu zongin ka in le lo min lo enkol sakvek maya lom thu han soi ngai na po ka shelovani kalom em hi ani tot mayani anti a chu vele zamuanga farnu lai ba ti chuan keima ni lo nang ma chan pui chak midang po an lo omalom male tluang pui khi alo kal ve zia a ama nen khian i vok cho tur te kan lo wa chhum china alo ti a ngula chuan ani tak chu o tluang pui zong nula fel takalani don khi alo ti maya pingai chuan ngula pasal cha chon han muwat la cha in kasya thilpoi mo tak soipui tur che aneyania aron ti a lai ba ti chuan i omlo chu kan khonula lungleng fe fen omnwa lania karin ain i lo hlei shep kati aron ti a annui takya kya maya pingain ngula chu pasal cha chona munge tur adu awangin ngula po reileng lovin pasal cha chona te in lampan chuan akal ta ngala pasal cha chona te ina thleng chuan ama alo omlo hlau maya ngula chuan an khoro rel na in lama a omani ringin a hankal le a ma se chuta po chuan alo la om chuang lo nula rima aleng ani ringin atuk lama hu mai atum ta zoka pasal cha chona ber a mu tak lawa chuan zolbuk lama kalmai aril ruk to a an khoro rel na ina chang a chwa nu thui po akal ma chuan konglaka pasal cha chona nen an in tok hlau maya pasal cha chona chuan thilpoi mo soipui adu awangin ngula in lama chuan in zui thladun ta a ngula in an zuk thlen chuan meite nun cha in tap chaka an han thuduna pasal cha chona chuan ngula chu awazin na chanchin te an zota ngula chuan amoi to kina chang zela reivak lo nuwa chuan chona chuan ngula hei ma ni chawa khosak reng zong itana boy thlak ti shevekanga ama dewa ka soito angkhan nupui nei lampang hi kan on to mai do nem ni kopui nei lawa mi pa ma ni atat fal reng zong a changai lave aron ti a ngula chuan pachon nupui tur po ka shad lau hi alo ti wata chona chuan ama dewa ka soito angkhan kan tlang au fanu tluang pui hi kan be mai do nem ni i omlo hlan po khan zamuanga te u nawa lo puina sate asin ani hi zong itana chaberin karing ani aron tili a ngula chuan ama nen po mumal takin kan la in belova thutluk na siam mai harsa ka vative ba ka nu pui nei mai zong kala du lovani anti a chona chuan ngula izin na lama te hian nula mel du deute ilova nei aniang a inei ani po in swal lova ma se inu pui tura tan chuan nangma shi chiang tu idin mun milpui an ngai ania har sat mang an chang han bil tur lain hnai vai nei te achul chang omani khwal rala mi zong itana chalawang anti a ngula chuan ani ngot mai ma se tluang pui po kalo be ve photanga tun mai thutluk na siam zong har sa kala ti deve anti a chona po chuan shethiam takin thutluk na siam vat tura adu thu an shil ngal boka an soi du ang an soi zo hnul chuan zolbuk lama loi turin an inzui chhuaka chumi zan chuan ngula chu thil tam tak ngai twa kwalin amu hil mai theilawa aril ruwa twal cheng khonula thanpui te kholian nula zar kimite an lo lang waya anni zong a chawrwal lo anni ti a hai hau lo antan be se omin om deuh thin ma se nupa a han in siam pui thei anni in aring lawa le lama pasal tha chona soi angin tluang pui chu lo nei ta sila a manga izui thein aring chia lawa ma sila adin mun en chuan tluang pui chu atan thaber ani ti hai bik lawa in khata an chen dun chuan a manga i chau ve thei mai ringin tluang pui chu biak phot atum ta a
ngula chuma taka thovin a in lama achuk nga la ina zuk thlen chuan meite an le te a bu fai alanga thawa wangin bu dene ro angai lo tuk chuan e kham lo lama fe adu awang chuan man mu angreng tak mai hian eyan rel sok soka chutia abuai mel lai chuan a thian zamuanga chu alo lut hlol maya kongka kyanga ding chung chuan ngula ni zan lama ka hong tai lutuka zinga lai lo ho man dai si a iwazin na chu anwa mo aranti a ngula chuan chome so hliau pa hian ka jinna anom le nom lo ai ma in ni zan lai pel rok thlenga ilen chan kha soi ka chak jok alo ti a zamuanga chuan thutmun rem pa hian thil shil tur che ka nga te mai nia zan in chu tluang puite in lama kan len lu nge nga yang a han ti a ngula chuan hei pachona hian nupui nei turin min tur sek to mai le ngala keila chuan nupui nei kala du hau si lova karil ru aboi devani ma se ma ni a khosak reng zong aboi thlak na chin om ve bok nen an ti a zamuanga chuan ngula kopui chu imamo tak zetalom ma se karin danin tluang pui ni lo midang ve nei chia ngang nupui nei la du lo chan pu anyang tiro aron ti le a ngula chuan ni e dikta ka soi chuan ka jin kwal na sa a ton fu tok te po ka nei ve alom ma se ka din hun hi han en la tluang pui tak yal po hi ka phu lo hlia hle ani a han ti a zamuanga chuan ningot mai ke ni ang tan hi chuan be sei ti san vak ngai na om lawani kan phu tok ero kan la mu che kang chu an ti le a reivak lawan in kom hnu chuan zamuanga chu an in lama a hong phei zuya ngula po ei rongbol chun zom molin a zo fel hnu chuan tuk chuan chu puan nelin na ei ta a tuk chuan ei khama chuan ngula chu lo lama fe tur chuan a in siam mola chile ching alba ka atu thlo te chu ipte puya an siam sok soka a in pe fel hnu chuan ipte pui aka silai pu chungin lo lama fe tur chuan a chuak ta a chutia silai pu chunga kholai akal theu chu khotwal nula tam tak mit la tu ani ti rem angai twalo twala nau panglo infiam te chuan ngula chu salian tak kap turin an lo cha mola ngula po chuan thatakina chang ve zela an khokot chwa a han thlen chuan an khonula le tlangwal chen khat chu an lom te nga kin an lo thu farmaya ngula lo kalan han mu chuan tlangwal chen khat chuan an lo fiam bora ngula po reivak lo chu ala handing ve a an nui bor lai chuan tlangwal pakhat chuan ngula khwa hian ni om tam lo ria win ka sia a in lamte hi engai to awak na nge aron ti a ngula chuan a zeb lawa chuan tun ma angin khwa han om chak na hi ka nei talo devani riluti thoven pa han wa har deuti hi ka momo deva alo ti maya tlangwal po chuan aron chang zui le talem lawa ti chuan ngula chu lo lampan chuan akal zui ta a akal liam hnu chuan ko chu anula le tlangwal om te chuan ngula chanchin chu an soi zui nova hun lo taka apa ina boral santa ka wanga ator na te chu oman ti pui ema tlangwal thatlai takmaya mani a han khosak mai chu a har savia wangti pu an ring thiam mai ngula chuman mo taka kal zelin nawril cham hun vela chuan alo chu azuk thleng thlave ta a arin ai takmain ala hnim vak lo ba ka bu le thlai dang te chu alo tha em mai le ngala vaushul dewa te chuan mai an po alo zam chan to a ngula chu thlama chuan lutin an thu ha dam te a apa nen an kut nu thil tam tak ala oma wang chuan angai to na akal dingin alung te a chethar le don maya ma se chu tianga omreng zonga tan po chadon lo ti sha in a in se ru cheu maya rei tok fang a chut nu chuan lo tho turin alo mong lampan chuan a chuk ta a lo thawangoi renga abun mol lai chuan an ri te lo lama ero nula le tlangwal hlimnui ri thom sha tur om renga chun sofa kun vela chuan ngula chu ala kun tlau maya chutia abun mol lai chuan abun na chak maya chang chuan nula pakhat hian ngula hei chun sofa te po hun do to kan thlam la mai lo loi chaudon nya o aron tilang maya ngula chuan tunge ani ti sha tumin an ding fata a han hoi chau chuan an ri chak lama om punge fanu som ha ki chu amai an si sa pombor chun chung hian alo dinga
ngula na chan ma chuan som nga ki bok chuan ngula iso phone keng ni lo chho mai don nia o aron ti le a ngula chuan a som nga voin lam chu karon loi chhori lo mai ange min ron ngai to a kalom lu tu kania a han ti a som nga ki chuan in thla shun na tur om lavania aron ti le a ngula chuan in thla shung la lave a ni danga ni ro se keipo i chhoralin kaloi ve ngal mai ange a han ti a ti chuan som nga ki nen chuan a thlam thlengin an inzui chawa som nga ki chuan amai an si sa sungula siama tanan da lui ta thlata ngula po chuan hnya zui lem lovin sun chome atanan siam ve ta ngala chu chun pwa taka ezo hnu chuan a hlo thlo bak a bung turin halo mong lama bok chuan a chuk le ta a tlai ni herbo thlenga abun hnu chuan zau tok tak mai chu a thlo to a ngula chuan in lama e rong la in bol chop tur ani ti sha in ma de uhle ka ho chu atuma ni danga aban hun ma da ya bangin thlam lampana kalpa chuan tholaya mai an le an cham ilo vel chu an la khom dia diata ala thar tam vak lo na in ngula me tok tur ai tam chu ani tho mai thlama thlen chho meu chuan a ipte puipo apwar ak to a thlai na la khom te chu chang el na afunin a ipte puya bokan thun le a in pe fel nu chuan in lampan turin akal ta nak naka zau pui apel nu chuan ngodai ru hnuaya hian ma ni chawin akal rak raka lo sul ho hun alani lawa wangin mi anwang hle maya ngula chuan kalpa in kong kama sa dal thang apa nen an kam te chu furwa tuet lak chun zom to awanga dareng chi ani lo ti sha in an su chho pa zela thui fe akal le hnu chuan savale ther lo ilo ka tur atun fu be sein kongpa ngal changa pengin mual pakhat thi adung zong in zo chhota a chu mualu lam chu fe kongin achun le thawa wangin mualu lama changa kongpa ngai po le chu atumani ngula chunga hnuaya chuan wak chho zelin amit le beng uluk takin a chirenga ro tuitlak to hnu ani awangin ngo chung po apik chanin a hnong chuap mai le ngala ngula chu kongpa ngai a han po don thleng chuan savaka tur taknyal po a mu hau lo maya kalau wak chho kher kher ani o ti ril rupu chung chuan akal chho zela chutiangoi renga awa chho zel lai chuan a hmalam dewa wangkung pakhata chuan mim siriku thi arwalin anlo futlar chap mai le ngula chuan chutiang huna thumi arwala om chu a hmu in be se hau lo maya ma se ka tur a hmu om chunani ti sha in thom dim the ang berin an ve chhota a tlangwala pumpa ina thumi han ka thor mai chu atui lo viau na in lo cham aya ti in thumi rwal chu atam the ang ber aka thlak theinan asilaya mupui athun chula chwakin musep a han lir lut nok noka uluk takatinin an ka puak chwai maya mim siriku rwal chu an thlok dar haka silai mu ina den fu pali lai mai ro hnuai lama an ron vir thanok nok mai ngula chuan asavaka te chu an char khom sok soka ti fu intiril rutak chung hian a ipte puya an thuna ti chuan kong ru pa ngai lama chuan a chuak chhota a kong failaya a chho chho nu chuan a keya wangwat enge moza akai ti amuta a ake zung changkara te chuan puarmar pang mai hian an lo om vel ngala ngula chuan an thian fai mol mola wangwatin an zuk na hmuam ma ate chuan avai bel ek chu an hnoi tok zela a in then fel nu chuan kholam panina kal chun zom ta a khwa thlen meu chuan ni po aliam lek lek to a ina zuk thlen chuan avok vut lai pani te chuan ngula chu ngek hrut hrut chung hian an lo zuya a arvul te la in so a pedone moti in an lo zui dam dam boka a uivul te la in an lo bo vel nya nyai bok nen langwal ha takan na thok ho han thut ha dam vong vong du tan chuan lu haina tham ani tak meu mai pathin chedeu le thin butut nei tan chuan tho loka thingfa ka han wak dar chum chum mai chak om hia lang chu ngula ero chuan ha po soilovin a ipte puile asilai chu ada thlasok soka vok chobel chu pon lama choi chuakin vok kwanga chuan fian puin an suak chuaka vok te chuan tui ti tak mai hian an haploi hloya asir vela chuan arin vok choper chu an lo chuk ve mol mol boka aran vul te cho apek zo hnu chuan ngula chu in bual turin tui khur lama
an kal le nga la zing lama tui choi ngai lo nan chuan tui pahnih hi akeng ngal boka tui khur zuk thlen chuan in bual tur midang po an lo om ve nual maya nu ho le nula then khat chuan ching alin an sam an lo sumol mola ngula po rem chang lai chuan a han in bung ve ngal maya chutia mi pa in tui maron ken ta ka chuan nula ho chuan an lo thal sak ve mai boka ngula chu a khomi zong zong in han ngam tlak de bok nen nupui nei thwai turin an lo timol mola nula then khat chuan fiam thu hian karon lu khung top mai don se em ni ti an lo ti vela ngula la chu hanui wa nuama ti phian mai le nga la an bwa zo nu chuan in lampani na hong le a atui te ero nula then khatin an phur hon sak ve thunga ngula po in an khwa chu nuama ti thar le sot nge yang le zanlama chuan ngula chu alen po leng chuak man mai lo hian vok chobel avil tur maya chutia tap chaka vok chobel so pa chutlai chuan a chan pa zamwanga aron lut hlol maya aron lu vele chuan khangula nupui nei vat zong imamo na sa ani hetiang reng chuan pon fen poila feng mayang ka ti aron ti a ngula la chuan enga ma ngai lo hian pasal tha kan ni theinan kan lo in zir lo kan hi alo ti sam e ta zamwanga chuan taka zan in chu tlang pui te in lama kan kal do nem nyang ani poina lo be sei to ang che an ti le a ngula po chuan kal chu tha ti viau maya vok cho bel swan thak nu chuan zolbuk lama po peng koi to lovin tlang pui te in lama chuan an han kal ta a tlang pui te in an han thlen chuan zandang ang lo takin tlang pui chuan in leng dang alo nei lo hlau maya ma ni chau hian la alo hlum rata ngula te an han lu chuan tlang pui chuan ngula te la ni rengin khoilam thlit sia in nge ron chem lu che uni alo ti vara ngula te chuan chut mun an han rem phota chuta zamwanga chuan tlang pui hei khongei chung ten om zo a nangma chawin ilo om maya a han ti a tlang pui chuan kanu chu kani te in lama leng turin akala kapa ero kan upa dawate in lama leng ve thunga ni kha ka ute po an lom te rim turin an chua ka alo ti a ngula chuan nanglo ang taka in leng po ilo nei mia lo chule aron ti a tlang pui chuan uthang lian ten lo lenga ma se veng hor lam dewa boina siaman oma wangin an chuak ta vek ani kha an lo let le thwayang a han ti a sei zo rual chuan zamwanga chuan wai veng mong lama omta chuan thil shat tamaharani hi khonge gavalang ve ange tikha lo in kom ro u ti paina chuak ta dai maya ngula le tlang pui chuan an auzui lom na in zamwanga ero nui vur chung hian akal lui ta thowa zamwanga chuan nu chuan ngula le tlang pui chuan soi turan van le maya ngoi reng chu amoi lo ti sha in ngula chuan tlang pui ka zinla na zamwanga te ilo puya wang khan kalom tak zetani a han ti a tlang pui chuan engma thamani hleinem alo ti du chawa ngula bok chuan tlang pui hei ka chunga i tha ini fel ema ma se thil engkim hi thataka kan soidun nga in ka sia a han ti le a tlang pui chuan ni pasal tha chona po khan ka hne na thil tam tak chu a soi to alom alo ti a ngula chuan ani chuan han soi ta pop mai la pachona chuan nang le ke nu pa akan in siam the dan ngot angai to a ma se thil tam tak ngai to angai omani an ti a tlang pui chuan keima lama chuan har satna omlova aron ti le a ma se ngula chuan tlang pui min han en la min mu ang zong hi ka ni maya eng ma la ka nei lova chu wangin tun mai nu pui han nei thei chi kalani lavani chu wangin kumte han ve phot sela bule bala te ka hmui ngil chawa in chung khur lama te ka in todel chho lama chau nupui ka nei thei don ani a han ti le a tlang pui chu an ngoi de wanga a othen khar pa hian ni ingai dan chu dikalom ma se min ngai na lavani chuan tlang takin soilo la ila ka be se na ka nei to lo nan aron ti ta a ngula chuan ka ngai na lo chi ani lo ma se ka nupui hi mi bu zem ringin ka chomang ti ka hlawani
chung khat lai na hnai la ka nei mang si lova tuna chuan ka din mun hi ala che ema kanung chang ani ber mai hi a han ti le a tluang pui po chuan ngulangai dan chu om ang ati ema aril ru ero aking bain ngula chuan angai na lovani te po aring rum thau mai reife mayan pani an ti dun hnu chuan zamuang ale tlangwal dang po an lo thleng ve le to a ngula po chuan nupui han nei thot chu adin mun enin ti mi alani lo ti sha im ma ni ala tlat fa le reu chu athang le tari zo kani bung som thum panga na atop ta min lo view sak tu ten min lo like sak sham ula chuan min lo share sak bok don ya